voina chuan WhatsApp a online kher ngai lawa Google Assistant manga WhatsApp a mi message thon dan kan zir ho le don ani video hi top thleng lo en la a chan chu hei ai tangkai tu next video mi tu ra topa kharon sei don ani sabera chuan Google Assistant a kan lut anga I want to send WhatsApp message kan tianga chuan kan message thon du contact khamiron zo tanga chuan tuna chung kan nu ka thon don ta ni chuan kan message thon du akha kan soi le do ni chuan tuna chuan how are you mom ka vatita kanu phone a message a thlen le thlen lo kan enang tuna hei kanu phone chu ni ta chuan WhatsApp a kan lu tanga chuan ku boy ati ku keima aluni ta ni ku message how are you mom ti alom ta chuan kan in reply chinang I am fine ti kan tapang I am fine ti kan type chinanga chuan kan instant tanga kami kha Google Assistant mang bokin kan share le theini WhatsApp lut ker lawin chuan Google Assistant a kan lut lenga I want to read WhatsApp message kan ti lenga chuan ta huan permission aron dil tan tan theni ku I okay anga chuan Google khu I enable ang chuan I back lenga I want to read WhatsApp message ti leng chuan I message don kha aron lang don ta ni chuan tikhan Google Assistant atangin ka WhatsApp message don kha kamu thei ta ni khati zong kha vene tan chu ania next video mi tur chu min WhatsApp message alo thon chea I chirma in a message kha alo delete a kha a message delete kha amu le tan kan zir ho don ani